Hun tha deuh, hun tha tak mai testimony sawina hun min pek avangin ka lawm e. Ka hming kha Lalnunsanga ni loin Zothansanga a ni zawk a nia. Sawi palh a. Hei hi Reiek lampang khuang a nia. I hun thar a hun tharah tak hi chuan hei ka rawn awm chhoh lai la rei lo a, hun thar biakin saiin ka rawn awm a, chuan hun thar ah hian nge kohhran nge nge ka bel nghal a, ka lawi nghal chun deuh mai a. Adventist a ka rawn luhna hi Sanghnih 19 February ni 19 a kua kha nia baptisma ka chan chu a la rei lo em em a kei pawh mi thar ka la nia. Adventist a ka rawn luh chhoh tan dan hi a hmasa ber chuan ila rei ek ah khuan Kan khuah khuan camping an nei a, Christmas dawn anga 2018 Christmas dawn khan kum tin kum tawp dawn hian camping an nei ziah a, Christmas dawn hian intuai tharna an nei thin a, 2018 kum kum tawp ah pawh chuan kan nei leh a camping kha press kohhran kan ni ta hma chuan chuan kha camping ah khan Pathian hmangaihna te lo hrethiamin piantharna te kan chang chho ve a tikhan hun kan hmang chho zel a, Pathian mamawhna keimah a sang em em a, tila khan camping hun ka luh chhoh hma pawh khan keimah Pathian mamawhna nasa tak a awm ve a, khawvel thilah te pawh keimah mihring mihrinna takah Kawng tam takah beidawnna te ka nei ve a, chuan Pathian kha ka mamawh em em mai a, khami hun lai tak khan kan khua khan camping lo siam hun lai tak boruak a lo ni chho bawk nen chuan camping ah khan pian thatna te kha tikhan kan chang chho ta a nia tichuan hun lan kal zel a. Bible chhiar te tikhan inkhawm te nuam ka lo ti chho tan a, a hma chuan inkhawm ve zeuh zeuh a phur chang ava inkhawm ve leh zeuh zeuh kum tin hming dah ni hian ka inkhawm thin a, a bak hi chu phur changa inkhawm zeuh zeuh ang khan ta press ah ka awm lai chuan mahni tal tal a tal ve mai mai ang chi kha kan nia. Chuan kan piang thar chho kha Pathian thu ah te kan tui chho ve tikhan Bible chhiar te chuan YouTube ah Pathian thu ngaihthlak te kan ching chho a tikhan a hmasa ber chuan YouTube ah sermon hrang hrang ka ngaithla thin a, Zoram thar lampang hi a tir chuan ka tuipui hmasa phawt a ka piang thar chhoh tan tir khan hei Pi Hmingtei te in hre ve maw? Pi Hmingtei lah vek mai a nia, Awmtea mahnia Pu Zoramthanga office a luh chhin tupa kha mi te nen khan pawl khat an nia ni ho hi khang ho zirtirna lampang kha An sawi thiam ang reng che kha tuipui ve hman a kan biang thar chho tan tir kha chuan kan kal zel a tikhan inkhawm te taima takin hun kan hmang chho ve a thah mi lo inkhawm zan apiangin khan lam pawh hlasak apiangin Ka lam ve zia press ah chuan lam hi rau tehna pakhat hi a nih ve na lai chin hi a awm a, lam te pawh ka taimak taimak chho ve hun lai tak a nia tikhan kan lam chho ve dawr dawr a, chuan inkhawm bang ka haw hi inah hian kan piangthar chho hnu atang khan Tawngtaina hmun hi hetah room kil khatah hian ka siam bik ta, tawngtaina hmun pakhat te hi pardain ka zah kual a chuan chhuat ah khan carpet thar te ka phah a. Tikhan fianrial tawngtaina hun hi ka khat atang khan ka hmang ve thin a, zingah te chuan hnathawh ban ve leh leh zanah mut dawnah tikhan hun ka hmang thin ta. Theih tawkin Pathian ka buan chho ve a, zan mut dawn inkhawm ban ka haw te hian Pathian hnenah hian Pathian thu anga awm ka duh tawh thu te leh Pathian lo chu neih ka neih loh zia te Pathian hnenah a hnenah ka thlen thin a, khawvelah hian Lalpa nang lo chu tumah neih ka nei lo a, khawngaih takin min ensan suh ang che aw tiin Pathian hnenah hian tap zawih zawihin hawi tam tak Ih, a thu awih tawh tur khan, a thu anga awm tawh tur khan ka dil thin a, ka tawngtai thin a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, vawi khat Reiek khuah khuan Seven Day tumah lo ni thin, an pa chu UPC a nia, U Hruai kan ti mai a keini chuan. Ama hruai te an tia then chuan chu chuan an ina ka leng khan vawi khat kha Pastor Biakchhuana sermon kha hei hei hi ngaithla ve teh a sawi tha thei riau a nia a lo tia Pastor Biakchhuana sermon kha e ni chuan lo ngaithla ve chhin la ka tia min kawh hmuh ta phone ah khan tichuan haw hunah khan Pastor Biakchhuana sermon kha kan ngaithla ve a tichuan zan sarihna vel khanin ka hria lai deuh khan ka ngaithla a, chuan ka ngaihthlak zelah khan comment te kha kan chhiar a, comment ah khan sawisel tu te khan a awm a, tikhan comment chhan letna te khan a tir atanga i ngaihthlak loh chuan zan tir atanga ngaihthlak loh chuan inhrethiam nak tih ang zawng te khan comment te kha a awm ta tikhan ani chuan zan tir atanga ka ngaihthlak a ngai dawn ni tih chuan ka buai dawn tlat mai ka ti. Chuan Pastor biak zan Cross thuruk puan chhuahna Vanapa Hall a neih 27 a ni em? 27 kum a ni ang. 27 kum zawk maw? Hmaraw a ni chiah lo sang. 27 Eh, 16 zawk maw? Aw, khami a an neih kha a hlui tawh a nih chu. Ka ngaihthlak chu 29 pakua kum tir lamah daih nge ka ngaihthlak a nih chu. Chuan kha ka ngaithla a zan khatna zan hnihna tih a nih vang khan a zan khatna atang khan kan ngaithla chho ve tan a. Chuan tikhan zanah Hnathawh van khan leng chhuak lo khan inah khan mutmah khan ka ngaithla thin a ni. Zan khat te te khan ka ngaithla a, zan 22 thleng khan ni tain ka hria khami a episode awm ang kha maw. Chuan zan 22 chhung chu miah loin ka ngaithla thin a ni. Tichuan Pastor Biakchhawna thusawi lian kim mai khan min hneh em em mai a. Pathian hmangaihna thu an sawi te, misual ina Pathian a mamawh zia chungchang an sawi te phei kha chuan tap zawih zawih hian ih keimah mut pah hian ka ngaithla thin a ni. Pathian kha keimah khan ka duh ve em bawk a, khang hun lai khan Pathian khan ka nun kha Amah pan lo thei loin min siam ve bawk a, Pathian vang vek tho a nia, Pathian ka duhna chhan pawh, Pathian ka panna chhan pawh ama, amah, amah, amah vang vek tho a nia, ama min kaihhruaina vang vek tho a nia. Chuan tikhan Pastor Biakchhawna sermon zan 22 na thleng kan ngaihtuah chhuah kha chuan Ka hming chu a ni der mai a tikhan chuan baptisma kha chan ve kha ka duh nghal a, baptisma chan dan kha kan ngaihtuah chho char char pastor Biakchhawna number kha ka nei mai si lo a, pastor Biakchhawna kha biak pawh kha ka dan kha ka ngaihtuah a, tichuan u Hruai ka tih tho hei sermon hi lo ngaithla ve rawh min ti tu nu kha. Khami hnenah khan i Pastor Biakchhawna biak tlang dan pawh i hre lo maw number engtiang ka biak tlang tur nge ka ti tichuan ah. U Hruai chuan Dami Chaltlang a mi Chaltlang khian Dami nula fel deuh mai a awm a, heng aw sak Dami Dami number kha min pe ta tichuan Dami khan Pastor Biakchhuana hnenah min lo va hrilh chhawn sak leh ta. Tichuan Pastor Biakchhawna nen khan ka inbet a, Pastor Biakchhawn kha lawm em em mai a, E lo chho rawh, lo chho rawh, hetah ka inah lo chho la min tia. Tichuan ka hrilh kha Friday vel niin ka hria, khami ka ka han hrilh Pastor Biakchhawna ka han biak kha. Tichuan a tuk kha Sabbath ni kha a lo intan nghal a. Chuan Pastor Biakchhawna khan ih Sabbath chungchang inziahna Bible chang te kha min pe a. Tichuan tlangah keimahin Sabbath ka serh hmasak ber tum chuan ka han chho ve a, Reiek tlangah Sabbath ka han serh ve a ni. Ah keimah chauh pawh ni ila ka hlim em em mai a. Pathian thil siam ah hnim hnah hring mawi tak tak te khang sava hram ri te kha a ni danga ngaia ka lo neih mai mai ka kal liam mai mai thin na khan nia mahse kha mini chawlhni a eh Pathian chawlhni a ni tih kan hria khatiang chawlhni hun kan hmang ve ringawt te khan Pathian kha vawiin ni hi Lalpa engkim siam zawhna ni a chawlhni thianghlim a ni si a tih kha keimah khan hriat a nu kha min ngaihtir a ni. Khatiang khan ka rilruah khan ka sawi a, e keimah leh keimah te kha ka inbe vel a nih chu. Tikhan hun kha kan hmang chho a tlangah khan a mak khawp mai a, Pathian thlarau thianghlim awmpuina leh kaihhruaina i hriat theihin keimah khan ka chang a ni khang hun lai khan. Tichuan Pastor Biakchhawna inah chuan ka chho ta, tun zawhin sawi chho zel mai la, Pastor Biakchhawna chuan kar kar khat chhunga inah Pathian thu kha chik leh zualin min lo zirpui a. Tichuan zing chhun zan han chawi hun kha kan chawl a ni mai a, rei lo te te kha kan chawl a ni mai a tikhan Pastor Biakchhuah khan chiang leh zuah khan kan zir duh tlat a, min zirpui a Pathian thu kha a inah khan awm chilh tawp a. Chuan February ni 14 khan Chang ni 14 khan Republic Kohhranah Pastor Biakchhawna kutah baptisma chu ka chang ve ta tichuan Seventh Day Adventist ah chuan ka lo lut chho ve ta a chuan baptisma kan chang zo kha Rehrekah khan ka haw thla leh a, i baptisma ka chan hma khan baptisma thutiamah khan Thlarau Thianghlim Singulain suahte ngaihdam nan Isua Krista Isua hming baptisma chang ula tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang timi kha aw kha kha Ka kha rilruah beiseina kha a awm a ni, ka baptisma chan hma a khan i Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang tih beiseina, Thlarau Thianghlim baptisma ka chan chuan a keimah pawhin ka dang lo anga ka inthlak vek anga Pathian Thlarau Thianghlim tih ka chang dawn a ni tih beiseina kha i Bible a Pathian thutiam a nih avang khan beiseina ka nei bawk a, tichuan a mak khawp mai a. I ka haw thla kha Pathian Thlarau Thianghlim in min awmpui a, hriat theihin Thlarau rah insum theihna te kha keimah i Pathian in min rawn pe ve a, a hma ka thil chin tha lo ang te pawh i Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina zarah tikhan ka lo thlah chho thei ve hret hret zel a. Tichuan kan haw thla kha. Chung kha kan hmang chho ve bawk a, mahni khan Sabbath te kan serh a, inah te tlangah te kan serh thin a, chuan a khawhar thlak em mai tin Pastor ber chuan khan nangmah chu khatia baptisma chang hlim te i ni bawk sia, nangmah khatia awm kha a tha lo a tia, chuan lo chho la he lamah te ka uam hrih la min tia ka chho leh a Pastor biak chho la te in lamah. Tlangah khan thla thum vel hun kan hmang a, Pi Zeli dam lai khan nia Pi Zeli te inah pawh khan ka han awm ve hman a rei lo te kha. Chuan Reiek-ah rawngbawltu Pu Saia te Mapuia te ho an rawn chhuk thlak tur thu kha Pu Masena khan min hrilh a, chuan ani chu ka tia ka chhuk thla ve leh ta Reiek-ah khan Pu Saia te ho rawngbawltu ho Mapuia te ho an lo awm a, tikhan Bible study te an nei chho a, Bible study pekna tur te ka zawmpui a. Tikhan ka zui kual ve thin a ni. Hei ang tawk tawkin chuan Mapuia te an chhuak a, pek a rawn lut leh a, an pek a te pawh kha an zui leh char char a, tikhan hun kha an hmang chho a. Khang vel khan eng Adventist ka rawn luh chhoh dan ka testimony chu chuan i thil pakhat ka sawi rik duh pawimawh deuh pakhat chu i Pathian hi Kan duh tak tak a thinlung leh thih tak zet a kan zawn chuan ih a rawn inpuang nge nge tih hi keimah a takin ka chiang a, ka pawh tawh a. Ih thinlung leh tih tak zet a amah duh tak tak a kan zawng a nih chuan Pathian hi an inpuang nge nge ih a thu takah min hruai lut nge nge tih hi ih a thalaipuite nu leh pa te ih kan share ve duh chu nih chu ka lawm e.